voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu ke Hmingan Ṭhiannu Ngurpui ti hlarun sakha guitar Perhdan kan zirang hela standard a chuan G sharp in ro da ke po first fret kan vo chuan G in kan lang yama asang a hian C9 karon hmang yama D chuan a bridge a khan E minor A minor le D sus4 hi karon hmang pe zo bok te kan strum 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 down up tikhan down kha down clear in 1, 2, 3, 4 kan tenga down clear in 1, 2, 3 kan telenga topa down up in tikhan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 down up Gangari idon vechinem Ṭhiannu Ngurpui nge kantizo keima vanga cha khan te kan strum min hil bik lola kha bik lola kan dam chu in nang le ke hi remin diwa ma se mong Ngurpui chen kan ni shai ram re kham chin ne zo chen chu ma se kan ma chin se ti khan kan strum down vekin ni chu up ka play khain lo en chiang nga eng za nge ka down strum ti vel ka karon explain vek lo mai nga a play line en kha ni shet chian theizo karing a hlan en karon play min lenga uluk devin lo ngai thlale don ne